Chibai lo buk ang u. Ngai teh, Pathian bawk te chu mihring zingah a lo awm ta. Ani chu an hnenah a awm ang a, anni chu a mite an ni ang a. Pathian ngei chu an hnenah a awm ang a, an Pathian a ni bawk ang. An mit ata mittui zawng zawng a tufai ang a, thihna a awm leh thei tawh lo vang a. Lungngaih te, ṭah te, nat te pawh a awm leh tawh hek lo vang. Thil hmasa te chu a ral ta. Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hma i ṭawngṭai ang u. I laka chhuak, i kut chhuak, i nunna aṭanga tih mi nung lo ni ta te. Sual pumna avanga i laka hla taka awm boralna rama leng tawh hnu van khua min chantir tura van ropuina kalsana mahni leh mahni inngaihtlawm a, thi khawp hiala thu zawma min chhan chhuaktu kan Pathian i hnachawn zawm tura i kohna haider thei lovin, I kohhran hoten i hnenah kan dilna chu vawiah nula la rohlupui hmangin min tihhlawhtlin sak mai ni lovin a taka taksa ngeia i thil tih ropui kan hmu avangin i hnenah lawmthu kan hrilh a che. He missionary tirchhuahna hun kan hman chhung hian Thlarau Thianghlim rawn zalen la, mitin thinlungah i hmangaihna min hriat rawn tir leh ang che. Chanvo neitu zawng zawng te i hmanrua atan kan hlan nawn leh che a, min tibuai thei sual lakah min veng leh ang che. Lal Isua min chhandamtu hmingin kan ngen a che. Amen. Kan. Programme te kan sawi chhuah hmain hei Pathian chibai buk tura leh missionary tirchhuah inkhawm a lo kal zawng zawng te tawipui nawt tu lama kan unau mi eng emaw zat an lo kal a, nakinah nu leh pa te leh a rawn tawiawmtu te hi ka rawn intir bawk dawn cheu a ni. Tin, Kohhran ho amah Pathian pawl tura lo kal te, tin, kan beisei phak lovin kan bialtu pastor lo tel bawk a, kan lawm hle mai a, Pathian hmingin ka lo lawm che a, cheu a chibai ka buk bawk cheu a ni. Hei Tawipui North Tu lamah kan voluntary missionary nula Lalrohlupui nu leh pa te leh unau ten an rawn tawiawm a, lawmawm hle mai a. Nu leh pa te hi kan din tir lawk teh ang, amah hi chu nakinah a la ding dawn tho va, kan ko lo vang a, nu leh pa te khawngaihin lo ding teh u. Pathian khawngaihna zarah Zipli Siamzawng hnuai Kohhran nen rawngbâwl hona tun aṭangin kan nei dawn a ni. Aw le lawmawm e, rawh le. Tichuan, unaute lo ding leh teh u. Aw, mahni lawkah unaunu hi ka biak sual a, Maum ka tia, Aizawlah lo awm a. Aw le, rawh le, a lawmawm e. Tichuan, midang tawiawmtu dangte khawngaihin Pathian mingin kan sawm leh cheu a, lo ding teh u inthutna hmun atangin, hmun hla tak atangin, aw, aw le, a lawmawm e, he hun ngai pawimawhin in rawn kal kan lawm em em a ni tih kha kan sawi bawk a ni. Awle, hei tukin hi programme a inchher chhuan nasa a, kan hrethiam ang a, kei chuan ka kal zur zur mai dawn a ni. Thei anga chakin kan programme kal dan tur kan puang ang a, programme seat tlem te ka siam a, mahrawh chu kan indaih lo em em a, kohhran hruaitute pawh kan intidaih lo va, he chuvang chuan hetiang hian kan hun hman dan tur kal dan tur kan han sawi lawk dawn a ni, kan zawm theih ang angin kan tum dawn a ni. He mi ka puan zawhah hian Pathian thu hmun khat a mi ka chhiar ang a, Hebrai bu 11 chang 32 atanga 38 na kan chhiar ang. Ka hmu tel bawk a, hetiang hun ropui lutuk a kan ding thei ka lawm lutuk a, chuvangin ka lawmna entir nan ka tia ka rilru a, Pathian thu chang pawh hi a in mil emaw mil lo maw pawh hi ka ngaihtuah lutuk lo nain a inzawm vek mai a, ka duh. Tak mai Pathian thu hi kan chhiar ang a, tin hla te pawh hi a inmil lutuk lo te pawh ni mai thei a. Mahse ka thinlunga ka duh em em pahnih ka thlang dawn bawk a, kan thu thiltu tur, thu fuihna thu sawitu tur pawh hi a hla thlan thu neih ka ring a, mahse ka chuh helh lutuk a, pahnih kha ka duh si a. Kan neih kan inawm a ding chungin Kristian hla bu number 375 na Lalpa khawvel mi thim zingah i en a ropui then la, an tlantu duh tak a zarah chhandamna kim an hmuh nan Aw Lalpa en a rawn pe la tiin dingin he hla hi kan sang a, thil pek hun a khawm ang a. Tichuan, thil pek hlan laiin mipuite chu kan thu mai dawn nia. Ding ang u. Pathian hma kum i tawngtai ang. Lalpa, kan Pathian kan Pa duhtak vana mi. Vawiin programme hi hlat tak atanga duan lawk leh ruahman ni mah se, a taka tihlawhtling thei turin mihring inhrilh theih engmah kan nei lo va. Vawiin programme hla tak atanga lo duan leh ruat lawk lo ni mah se, a taka tihlawhtling theitu chu nangmah i nih avangin Chu programme chu vawinia hian a takin min tihhlawhtlin sak niin kan hria kan lawm hle a, i hnenah lawmthu kan sawi e. Kohhran hote he programme hmang theia damna leh hriselna min chantir a, kan duhthalna ngeiin he programme hmang tura lo kal tel. I malsawm atanga kan dan pawisa te leh thil dang te pawh ni ang. Vawinia hian i kutah kan rawn dan a, heng hi rimtuia min pawm sak a, i ram atana min hman sak turin i kut thianghlimah ka la Isua hmingin kan rawn dan e. Amen. Tawipui Nawrtu, BCM Tawipui Nawrtu atanga kan kal zawng zawng te leh Kohhran mipui zawng zawng te khawngaih rawngbâwl hna min petu Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka bûk vek chu a ni. Puan tur tih hi a ni. Tunkar sava hunpui chawp tur tur te hun zing hi kan hmuh leh kan hriat angin Rev. Arnold Thangliana a ni a. Zaninah Upa Siral Munkima a ni ang a. Nilai zanah Upa Arva Lalrema, Inrini zanah In Rev. Arnold Tluanga a ni a. Inrini zan atang hian Mission Convention kan nei dawn kha a ni a. Kohhran hote he hun ngai pawimawh tur hian kan insawm nghal bawk a ni. Pathian i zing leh zan thlengin he Mission Convention hi neih tur a ni a, Speaker hi a ngai a ni dawn a ni. Pathian i zing, Pathian i hmasa zing inkhawm tawh lo a cheng 1960 a ni a, zan lam tawhlawm hi zaruk saruk zali 30 a ni. Zing leh tlai ṭawngṭai hruaitu turte tiin Tawṭani zing pial a nun ziri tlai lam a par a ti. Sawi a tum lo thu ka sawi a, mahrawh chu sawi loh theih loh awmin ka hria a, a chhan chu Kohhran Kohhran member tela kan hriat thiam loh thil kha awm thei a nih vangin tawi tein kan sawi duh chu hei kan Kohhran hian missionary hi kan chawm reng thin a, nula Rosangliani kan chawm thin a ni. Chu chu a ni kha regular a lak a ni tak avangin BCM missionary lo ni ta a. Chuvang chuan keini Kohhran hianin engmah missionary chawm kan nei ta lo dawn a, a lan avangin Mission Committee lam te leh mi thahnem ngai thenkhat te avangin kan Kohhran hian missionary pakhat tak pawh chawm lo a, a lawm chu a fuh lo vang e kan ti a. Tichuanin Kohhran Committee na ngaihtuah chuan missionary chawm leh ni se kan ti a. Chutih lai chuan ngaihtuahna a kal ve nasa em em a, advertisement pawh hi chhuah mai la tur nge maw chhang tur awm ang le tih hi mihring lamah hi chuanin kan ngaihdan a ni ve a ni. Keimah ngei pawh hi ka ni a, mahse ti hian kan han kal a, Pathian rinchhanin kan han ti a, tichuan tunah hian nula la rawdupui chhang tur kan han hmu a, midangte nen ani hi kan han la ta a ni a, chu chu He missionary voluntary missionary hi keimahni kohhran ngeina kan chawm i chawm maw i chawm a ni tih kha i inpawm loh ka hlau va, tute maw chawm eng emaw zawhna nangmahni lamah khan a lo awm ang tih ka hlau va, chuvang chuan thil tawi tein ka han sawi fiah deuh a ni e. Tichuan nula Lupui hi hei testimony a sawi dawn a ni a, kan sawm dawn a, kan ngaithla dawn a. Tichuan, chumi hma chuanin kan sawi duh pakhat chu a ti hi interview naah khanin a rawn lut kha a, ka rilruah chuanin a zawhna pakhat a awm a, a Aizawl a kawm a lo ti si a, a ni chuan pui nawr tu ni bawk sia, chumi avang chuan engatinge Aizawl i awm ka tia, hna ka nei a, hna thawkin Aizawl a kawm a ni a ti a, hna nei si kha missionary hlawh tlem hle mai, cheng singa leh singak ni maw chauh hlawh si a ka ti ang a, ama hna a let eng emaw zat kha lo thawk ve reng si, engvangin nge a hlawh tlem zawk a pek kan aw tih kha ka rilruah hian in awm a, chu chu he advertisement a hmuh khan a hna a hlawh lamah chuan mihring lamah chuanin sang zawk leh tam zawk hlawh reng si khan he kohna hi Lalpa kohna a ni tih hria a han chhang a, a hna an han kalsan mai kha kan la dawn leh dawn lo pawh hre chuang lo va, a bang tawp nghal ringawt mai a advertisement a chhang kha. A ropui hi ka ti a, chuvang chuan ka lai tih khan keimawh kei pawh hi min hniak reng khawp mai a, chu chu tunah hian Pathian remruat a ni ang, missionary kan kohhran chawm turin kan han la ta a, lawmawm hle a ni. Ani hnen atangin testimony kan ngaithla ang a, tichuan hun kan hman zel dan tur chu ka rawn ding leh dawn e, ka ngaithla ang e. Kohhran hote leh Isua Krista hming chi nei ka bawk zeuh a, in tam bawk sia mipui tam deuh kha ka pawi khat tih nan a heta aw te hi a khawm deuh a ka zam thei lutuk a, tawngtaina leh min lo ngaihthlak sak tur khan ka insawm chu a ni. Pathian chu chuanin chhiarin i lo ngaithla ang. Habakkuk-a hming chungchang 17 ka hma awm leh chu ka chhiar ta nge? Thingpui thing par hlui dawn Huan ata ran rual te bawkin ran inah ran awm lo mahse ka lawm zel ang Lalpa ah chuan ka chhandamna Pathian ah chuan ka lawm cheu dawn kan Bible zang char te Lalpan kan zat a hman hmasa awm sak se chawngchai ang Aw Lalpa ka Pathian min hmangaihtu inah BCM Mizo Hmai Kohhran ah kum tluang takin min hruai thleng a hnenah kan thu kan sawi a Lalpa ka tam tak in inah ka chen thin a ka zam zia te ka huphurh zia te pawh i hria a mahse ka mualpho na aia i lo ropui dawn a nih chuan nge ka mualpho te i phalsak la ka tawngka leh ka aw te nge i kutah ka rawn hlan a min neih sak ang che Isua Krista hming ka rawn tir a che Amen. Nia nia han ti ringawt ila a lo sawi ang khanin Aizawlah in kan awm a sorkar hna ka ni chuan lo private company ah hna ka thawk a chuan hemi missionary hna ka rawn dil tan dan ka ni college ka chhuah tan tirh atang khanin ka rilruah hianin a awm deuh reng tawh a missionary a kal te amaherawhchu chu Ka chhungte ka ngaihtuah a, hei ka hna te pawh min hmu a, lo nei a, hna zawng ve mai an nia. Ka ngaihtuah a, keimah hianin min kaptu hi a awm reng thin a, a kim lo em em mai a, hna te ka thawk a, inah ka hawng a, zanah ka mu dawn a, ka mu thei thei thin lo a, keimah hianin tinge ka sawi ang, kaptu awm ang hianin a awm reng thin a nih chu, mahse. Ka nu leh pa te ka thlir thin a, hah takin sur a sa hnuaiah hna an thawk a, chhungkaw hausa kan ni lo kha kan unau ah keimah chiah ka graduate a, ka u in keimah ka kal lo ang ka nau hi kal zawk rawh se ka chawm ang e a tia, tichuan keimah ka atanga an hmathlir te an beiseina te hrang hrang ka ngaihtuah a, kal thei chi ni hian ka inhre bawk si lo a, marawh chu. Ka thinlungah hianin Pathian min kohna hi a chiang bawk si a, ka nu leh pa te ka thlir a, an keimah atanga an beiseina te, an beiseina zawng zawng a bo vek tur ka ngaihtuah kha ka ngai ngam bik bawk si lo ni chu. Tichuanin tun reuh thla hmasa May sawm khan kan kohhranah, Ram Reserve kan lawina ah Missionary tirhchhuah leh Furlough Programme kha a awm a, tah chuanin kan Speaker, kan Pastor, kan Pastor te kan tih kan Missionary khanin thupui hmang khan BCM ina kan tih tur kan la tih tawk loh zia te, mimal tin ina kan tih tur kan la tih zawk tawk loh zia te tih khan a sawi khan ka thinlung hi a nghet em em mai a. Keimah pawh hi ka tih tur ti loin ka lo awm char char a, ka nu leh pa te kha keima chawm thei leh keima tih nawm sak thei ah ka lo ngai thin a, mahse khang zawng zawng min hruai min enkawl thin tu chu Pathian chauh a ni bawk sia. Ka inthlahrung em em a, kang zawng zawng chhuah lam ka lo siam thin te, ka tana chhuah lam vekhat pawh siam lo tu hnena ka chhuah lam siam kha a tling dawn lo lutuk hian ka hria a, ka inthlahrung a, ka zak em em a, tichuanin zan zing lam zing lam dar thum vel a ni tawh ang, ka tawngtai ta a, Lalpa khawiah pawh ni se, eng dinhmunah pawh ding dawn se, ka kal ang, eng anga harsa pawh ni se, ka nu leh pa te hi an lo thawk hah leh deuh nih pawn a pawi lo, hei aia rei deuh an lo thawk a nih pawn a pawi chuang lo, mahse ka nu leh pa te ka chhungte pawh hi i kalsan dawn lo tih ka hria a, i kutah ka rawn inhlan tawp i hman atan ka tia tawngtai dan vak pawh ka thiam chuang lo chuan. Ka nihna ang ang khanin ka inhlan ve tawp a, Pathian bulah khan ka chhungte ka hrilh hreh lutuk a, a bik takin ka u, ka u phei chu ka tan engkim hlan tu nia ka inthlahrung em em a, a lakah phei chuan ka nu leh pa te ka hrilh ta, phone call pawh khan ka hrilh ngam lo a, chuan zan dar kua velah text in ka va hrilh a. Mahse ka pa min lo reply dan chuan ka thla ti muang em em a, engmah vui vaina leh min hniamna pawh a nei lo a. A laka ka intahrunna kha a zual sauh ka ti mai, ka sawi thiam chiah lo. Mahse, sawi ti lo thei ta lo thei ka ni si lo, ka kawchhung atang hian, ka pum atang hian a rawn sa chho ni mai hian ka hria. Ka pumna ni si lo hian ka thin atang hian min rawn hlawm tut tut a, Pathian min kohna keimah hian a chiang bawk si a, Pathian pawh hi a chiang ka ti mai, ka sawi thiam lo. Chuan. Ka pa te chu ka va hrilh zawh hnu chuanin tuna Zohnuai advertisement pawh hi ka hmu sa ka hmu sa chuang lo a, tihngihna engtin nge bul ka ṭan dawn pawh ka hre chuang lo. Pathian hnenah khan ka inhlan ve tawp ringawt a, chuan thawh leh tlaiah ka pa khan min rawn call a, dil tur kha lawk deuh te nei em a tia, nei chuang lo pa engmah ka hre lo, Pathian kutah ka inhlan tawp ka tia. Tu Sunday khanin Baptist hotel ah khan an rawn chhuahin ka hria a, lo en lo la teh u tia ka nau te kha a tir a, chuan hei hi i dil chhin mai dawn ami tia, aw kan dil mai dawn nia ka tia, chuan zanah lah lah chuan ka dil nghal ta, chuanin ka u pawh chu ka la hrilh lo, ka hrilh ngam ka hrilh ngam thlawt lo a ka u kha, ka hel ka hel thin a hun awl remchang kan pahniha kan neih pawh khanin Ka hrilh ngam thlawt lo a chuan zanah chuan ka pa chu ka va be a, Pa, ka nute hi chu ka hrilh ngam thlawt lo. Nangmah chauh in hrilh mai rawh ka ti a, keimah khan hrilh ngamna hmaisana kha ka nei lo. Chuan ka pa chuan a ka hrilh tawh a, hriat chu a hre tawh a, erawh chu nangma hrilh hun che pawh kha a nghak ve tho a tia chuan zanah chuan u chutiang chutiang chu nia zo hnuaiah advertisement lam a ka dil asin ka tia a tha reng alawm a tia mahse a awm dan a nungchang ka thlir khan a hawi bung bung a a mit hi a ching leh bung bung thin a min pe tha duh lo te khan ka hria a. Mahse, min hnial ngam bawk si lo a, rei tak ka chu a biak kawnga ka va inbe thla ṭawng em em a, u Nutei bulah pawh khan. Mahse, Pathian, Pathian kohna hi keimah hian a chiang a chian em avang hianin kawng danga peng thei chi ni khan ka inhre tawh lo a, tichuan interview turin hetah kan lo phei ta a. Ka nu leh pa te ka ngaihtuah a, helaia kan inhmun te ka sawi ang khanin mi hausa kan ni lo a, retheih te kan nia. An tan hianin hmasawn hmasawnna tur te suangtuahna tam tak ka nei a, kan unau pawn thil kan unau phei chu thil dream nasa thin kan nia. Hlahte nei chuan chutiang khatiang chuan kan tiang a tih te kan suangtuah a, kan sawi nasa thei lutuk a. Mahse zan khat thil tura ka tia engmah awmzia a lo awm tawh lo tur kha ka ngaihtuah hian Ka inthlahrung anmahni pawh ka khawngaih em em a, keimah lamah chuanin harsatna ka nei hran lo. Mahse, ka chhungte ka thlir hianin hrehawm ka ti em em a, hrehawm ka tih dan hi ka sawi thiam chiah lo, ka inthlahrung ni ber hian ka hria. Chuan amaherawh chu Pathianin a thawkin ka hria, an thinlungah pawh mi hnialna leh mi sawihnawmna, mi sawihnawmpuina tawngkam hmanna an nei lo a. Ka lawm em em a, chungah pawh lawm thu ka sawi a, tichuanin tiang kan lo interview a, Pathian khawngaihna zarah kan lo tling ta a, ka lawm ka sawi thiam lo a, ka tling tih ka hriat khanin reaction nei dan vak pawh ka thiam lo, keimah khanin ka thawl huai ka ka ruak vek ni ber hian ka hria, ka pum ka pum atang hianin ka ruak vek ni hian ka hria a, ka zang huai te hian ka hria a, ka lawm em em a, a tawp berah chuan. Pathianin min lo leh fel lo taka a rawn min bawlsak a phal hi ka lawm em em a, tin BCM Zohnuai kal tanga a rawn min bawlsak a rawn bawl tura min thlang hi ka lawm em em a, BCM Zohnuai Kohhranah pawh kei leh ka chhungte nen lawmthu kan sawi a, a pawimawh berah chuanin ih mi tawngtai puina ka mamawh em em a, ka ngaihtuah thin a, mi pakhat tawngtaina pawhin a thil ropui tak a tih theih phei chuan a huhova kan tawngtaina hian thil nasa tak a ti thei. Tih ka hria a, chuvang chuanin in mi tawngtai pawhin a ka kan sawm mawlh mawlh a ni e, ka lo hmel. Mawle lawmawmin a ngaih lo e. Tunah hian tirchhuahna hun kan hmang dawn tawh a, kan Asha lam te nen kan upa lam te kha lo inbuatsaih ta sela, helaiah hian tirchhuahna hun lo hmang ang u. Kan Lalpa Isua thupek ropui khawvel zawng zawngah kal a, chanchin tha thleng tura Pathian kohna i chhan avangin. Nula Lalrohlupuii hi Missionary hna thawk turin Mizoram Baptist Kohhran aiawhin Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin ka tir chhuak a che. Miten chhanhlamna an lo chan a, Pathian ram zahna tura Lalpa hmanruai nih theih nan kan Pathian engkim ti thei a kutah chuan ka kawltir a che. Lalpan vengin hruai zel che rawh se. Amen. Thiannu. Chahlang Kohhran aiawhin pangpar hlantu leh thilpek hlantu ka hmang a, AP lam atangin hetiang hian a inpawtin TKP, BHP, BNP leh KNP ten an hlan dawn a ni. Tunah hian thilpek awmna i lo nei ang. Thalai Thalai huaisen mahni innghat a, Pathian kut a chhan hman BCM Zohnuai Kohhranin i inpekna te kan ngai hu a. Kan ngaisang a ni tih engkim atan he pangpar hi BCM Zohnuai Kohhran Committee aiawhin lawm takin ka hlan che a ni. Thupek ropui ber i hlawhtling tura awmna sang hi BCM Zohnuai Kohhran chuan ropui kan tiin kan chhuang tak meuh chiah a, i rawngbâwl leh zel na tur atan BCM Kohhran aiawhin cheng sang ngai hi lawm takin ka dan che a ni. Nula ka ropui Pathian rawngbâwl tura missionary inpawh hi keini Zohnuai BKCP Zohnuai inhmin te chuan lawmawm kan tiin ropui kan ti a, kan ngai tak zet a ni tih entir nan leh A tul anga i hman tan cheng sang thumi BKCP Zohnuai inhmin te chuan lawm takin kan hlan a che. Nula la lo hlupui missionary a i kal tur hi kan ngaisangin kan ngaihlu che ni tih lantir nan cheng sang ni hi BNP Zohnuai Unit aiawhin lawm takin ka hlan a che, Lalpan veng hruai zel che rawh se. Nula Lalropuii Calendar hi missionary Lal Pathian rawngbâwl tura inpe hi keini KMP unit zawngtuai te chuan kan ngaisangin kan chhuak tak zet che a, kan lawm kan i i mamawh a i hman atan cheng sangkhat hi KMP zawngtuai hi ka hlan che a, Lalpan hruaiin ti chak zel che rawh se. La Rohlupuia awm sela a la kan lo la ding bawk mai rawh aw. Tichuan tawngtai sakna nei turin upa in tih rozama kan kohhran chairman te kan sawm anga tawngtai chhung hian mipuite kan sawm duh cheu a tih piang te i lo ding ang u. Pathian hmaah tawngtai in Chungnung ber. Kan Pathian engkim ti thei. Zahngaihna leh khawngaihna thil taka min hruai a, hmangaih kuta min zut tlat tu kan Pathian min hnenah a hmasa berin lawmthu kan hrilh a che. He tlangah hian hmanlaiah Puma luah loh, Puma chen a ngai loh, pik mak an tih hmun a ni a. I kohhran he hmunah hian i mite kal tangin i lo din a, mi tlem te an ni a, harsa leh rethei awm khawm te an ni. Lalpa chumi buaipui turin chhiahhlawh nangin i nei a, ruahmanna fel tak i lo dah a, he tlangah hian hetiang kohhran ropui tak leh khawngaihna mak tak nangin i tan lama i lo buatsaih hi a hnu kan nia tharin lawmthu kan sawi leh e. Lalpa, hetlanga kohhran hi i ensan ngai lo a. Tin in kalsan fo thin che la ila, nang chuan hmangaih kutin min chelh a, min hruai thin a hmuinah hian Kohhran he tiat in hne insiam khawp malsawm a khawngaihna kan han chang a, chumi hnu hmanah i ram tana thawk i ni Pastor te, Missionary te tlatlang atang hian nan rawn inbuatsaih sak thin a. Darkarah pawh Lalpa he Kohhran hi Midangte tana malsawmna ni turin nangin i din chhan ti lo hming tura khawngaihna i la chantir avangin kan Pathian nung hnenah lawmthu kan hrilh leh che. Vawiin chibai kan buk a che. Lalpa, testimony ropui tak kan ngaithla a. Vawiinah hian i thil tum dik tak kan hmu. I rorel a fel tak kan chang tih kan hria a, kan lawm a ni. Vawiinah hian i chhiah loh, i bawi nuan danah min pe. Nula nan rawn thui bawk. Chitaguisri-a ringlo mi a hnenah i kohhran din tur leh I ram ding turin a mihrinna, a taksa ruangam leh nihphung Lalpa rintlak a ni lo vang. Mahse Lalpa awm lo ata awm a dingtu, tuisikata minung a min dinchhuaktu thil tih theihna leh i ram a lo lan fiah turin Nangmah atanga chhuak thil tih theihna, Kraws thil tih theihna chuan engkim a hneh a, engkim a ngam a ni. Vawiinah hian Lalpa, hmeichhia hlawih bawinu kal tlang hian Laikhuan Lalpa i kohhran nangin din dawn vangin lawmthu kan hrilh a che. Ringtu tumah an awm lo. Khawhar mite. Beidawn chang te pawh a nei ni thei a. Mahse Lalpa awm a ka ni i tih kha. A kotu leh a thlangtu hian i chelh dawn a, i awmpui dawn a, i huai zel dawn a ni tih hi vawiinah hian kan ring tlat a, ani pawhin nghet taka rin a, a beiseina nangmah nunga i lama hawi tlat theih nan vawiinah hian i khawngaihna kutah kan rawn kawltir leh a che, Thlarau Thianghlimin min hruai ang che. Vawiinah hian Kohhran ho te, i mite, i fate aiawha i ram chhan tura a kalna tur hi nangin a hmai hruai a, i kalpui zel dawn. A ding a vei a, a hnung dal tuah, a hruai tuah nang i tang dawn tih kan hria a, kan thla muang e. Thlarau Thianghlim, nangin min awmpui la. Amah mimal nun chhung ri leh ngaihtuahna zawng zawng, a thlarau zawng zawng pawh a luah la. Thil tih theihna thlarau, chakna leh tina thlarauin hmelma thil tihte hneha leh thal thei tura thlarau malsawmna leh kaihhruaina hualhimna vawiinah hian kan rawn dil sak e. Vawiinah hian keini i kohhran ho tir chhuaktu, malsawmna dawngtute pawh Lalpa mawhphurhna lian tak kan nei. A hnenah i kiangah kan awm ang. Vawiinah hian a hrui chel martu Mahni thil pek tawngtai Lalram thar din tura thinlung thar rilru thar nen ram la tura hna thawk thei turin Kohhran puite a Kohhran chhung tin mal tin te Thlarauin min ti chak thar theuh bawk ang che. Ropuina leh chawimawina erawh i ta ni sila kan Lal Isua min chhanhlamtu hmingin i hnenah kan rawn dil e. Amen. Kohhran zai pawl te zai rawn bawl turin kan sawm dawn a, lo chhuak nghal mai sela helaiah hian he hla hi helai hmunah hun hotuten min ruat a ni tih ka hriat khan ka rilru a lo awm nghal mai a ni. Anmahni Tunah chuan fuihna thuchah kan lo ngaithla ang a, kan Pastor Ven Ana Thangven hnen atangin lo ngaithla ang. Kohhran hote zavaiin kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan hmu thar ve leh chu a ni. Hei vawiin hun hlu leh hun ropui tak mai ah hian duhsakna kan han chang ve leh hlauh mai a, lawm ka ti hle a, he programme siamtu te chungah Lawmthu ka sawi a, hei kan bialtu chah kan bialtu pastor chanvo nio tak a nia marawh chu Vawinia hian keiin ka rawn luah ta hi ah lehlamah chuan ka lawm bawk si a, a inthlahrunawm hle bawkin ka hria a ni. Awle Pathian thu hmun thum ami siam ka duh a. Hmasa ber atanah chuan chanchin tha Zohara ziak tum thum chang 16 chang lar tak tur kha a ni a. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa mal neih chhun a pe a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuan a nunna neih zawk nan. Korinth thawnkhatna kum 13 Korinth thawnkhatna kum 13 chang khat atanga chang thum thu kha lo chhiar leh ila. Mihring tawngte leh vantirhkoh tawngtein thu sawi mai ila, hmangaihna ka neih si loh chuan dar ri mai mai emaw, dar ben thek ri mai mai emaw ka lo ni ang. Tin, thu hrilh theihna neiin thuruk zawng zawng leh hriatna zawng zawng hre vek mah ila, tlangsawn theihna khawp hial rinna famkim nei mah ila, hmangaihna ka neih si loh chuan engmah ka ni lo vang. Tin, mi rethei chawm nan ka sum zawng zawng pe vek mah ila, ka taksa pawh kang turin inpe mah ila, Hmangaihna ka neih si loh chuan ka tan engmah a sawt lo ang. Korin lehkha thawn rek thawn nihna bunga chang 14 atang khan Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Heti hian kan ngaihtuah mi zawng zawng thi ai mi pakhat a thi a. Chuvangin mi zawng zawng chu an thi a ni. Tin, a nungte chu anmahni tan an nun tawh lo va, an thi aia thi a tho leh atan chuan an nun tawh zawk na turin a ni. Mi zawng zawng thi aiin a thi ni. A thu thianghlim kan chhiar te kan za tan Lalpan malsawm rawh se. Amen. Tukinah hian helaia thuchah sawi tura Min han tih takah chuan ka rilrua ka ngaih pawimawh em em mai. Topic pakhat, thupui pakhat ka neih chu Hmangaihna rawngbawm tih hi a ni. Hmangaihna rawngbawm. He thu pawimawh tak mai hi rawngbâwl mitena kan man fuh a nih chuan kan rawngbâwlna kawngah hian mi tam takin an sawt pui dawn a ni. Amaherawhchu chu kan hmaichhelh hlauh ve thung erawh chuan kan rawngbâwlna kha engmah a ni lo thung a ni tih kha kan hriat pawimawh hlein ka hria a, hmangaihna rawngbâwl. Hei rawngbâwl mi kan ni nual mai a, rawngbâwlna hianin bul thut pawimawh tak mai a nei a, chu chu hmangaihna kan tih hi a ni. Tin, Pathian kan hriat dan langsar ber mai pawh hi hmangaih Pathian, kan tana inpe zo Pathian, Min hmangaihtu a tak taka min enkawltu a nih dana hi kan hriat dan lar ber pawh a ni. Chutiang a lo nih chuan a fahrin a kohhran hote, a rawngbawltute reng reng chuan kan hman rawhman tura chu a lang chiang sa nghal em em a ni. Chuvang chuan kan nun dan tur pawh a tikhan chiah takin a lang nghal a. Chanchin tha zawna ziak kan chhiar tak ang khan Pathian in khawvel a hmangaih em em tih thu kan chhiar a. Heta khawvel a tih hi keini mihringte sawina a ni a. A tlar dawt leh chiah kan chhiar chhunzawm khan Amah chu tu pawh a ring apiang a rawn ti a, tu pawh a rawn tih khan a hmangaihte chu keini mihringte hi kan ni tih hi chiang takin a rawn lantir nghal a ni. Tichuan, a heti hian han chhiar ta ila, Pathianin nang leh kei hi Min hmangaih em em a, kan rawngbawlna bul thun tur a nih chu pawimawh lutuk tlat mai. Hmangaihna kha a pawimawh hmasa ber a ni. Tichuan, Pathianin nang leh kei min hmangaih em em a, chutichuan a fapa mal nei chun min pe ta a ni. A nih leh Pathian hian eng vanga keini ho hi min hmangaih em em ringawt tak em maw nih leh tih hi kan ngaihtuah ngai lo. Hmangaih leh hmangaihte kar thil thleng chin hi kan ngaihtuah ngai lo. Tlangvalin nula hmangaih chuan hmangaih chhan a nei. Hmeltha a ti, a nungchang ina hi a. A thuawihna, a mawina kha eng emaw tal kha hmangaihtu tlangval khan sawi tur a nei thin a ni. Hmangaih chhan a nei a kha sawi tur a nei. A ni leh Pathianin keini min hmangaih kan tih hian min hmangaih min hmangaih chhan ni awma kan rin kha eng nge ni ang le? Thatna eng emaw tal Pathian mit hmuh a mawina eng emaw tal hi nei ve in kan inring em? Pakhat mah hi kan nei lo a ni. Kan nihna dik tak Pathian mit hmuha a lan dan chuan misual boral mai tur an chhe dawng a chhiat zawng zawng hlawh ti mai ang. Amaherawh chu keimahni ngaihdan erawh chuan chhia leh sualah kan inngai hauh lo. Amaherawh chu chutiang ang mi tawngkai lo boral mai tur sap thungin helpless an ti a, mi beisei bo kan nih avang zawka Lalpa Pathian hian keini hi min hmangaih a ni tih hi kan hriat a tul khawp mai. Chumi avanga min hmangaih em em chu kan ni a, boral mai tur kan nih avangin a nun a rawn hlan ta tawp mai a, chumi hmang chuan min rawn zawk chhuak ta a ni. Engvang hian nge maw min hmangaih em em ringawt ni? Kan eng ber nge Pathianin min hmangaih chhan ni ve ta ang le? Heng mihring in an quality kan neih ve te hi Pathianin min hmangaih chhan a ni lo kan tih tawh kha. Misual, mi beisei bo, mi tlak tlai lo, tlawmkai lo kan nih avang zawk a kan chunga hmangaihna min rawn hlan a ni tih hi kan hriat reng a tul a ni. Tichuan, Lalpa Pathianin min hmangaih chhan hi kan hre chiang a nih chuan kan mit hmuh a misual tak tak nia kan hriat te pawh hi Lalpa hmangaih te an lo ni tih kan hriat thiam chuan kan hmusit tur bik a ni lo vang. Lal Isua rawngbawlnak khan a model pakhat pawimawh em em maiah chuan biang lehlam a bengtute chu lehlam pawh dawr rawh tih a ni. Tin, i puan lak saktu hnenah chuan, a, i kawr lak saktu hnenah chuan i puan lak pawh hnial suh tih te. Kha kha Pathianin a min hmangaih chhan lo kal chhuahna a ni a. Misual boral mai tur kan nih avangin, min hmangaihna avangin kan tan a theihna zawng zawng a rawn seng lo tha a. Chutiang khawp chuan Calvary Cross tih thihna hmangin nang leh kei hi min rawn zawng chhuak a ni. Tichuan, chanchin tha Luka ziak bungruk chang 35 nah chuan in hmelma te chu hmangaih ula a rawn ti ta chiah mai. Kan la Isua model a nih chu. In hmelma te, hmelma te hmangaih hi harsa kan ti khawp. mai, a ni ang rawt rawta thungrulh hi kan chak thin a ni. Chutiang mihring te chu kan nih tlat avang chuan Pathianin rawngbawlna tur atana hmanrua min pek hmangaihna rawngbâwl hi kan tan chuan thil tih theih loh tluk a ni. Amaherawh chu a hmangaih te kan ni tih kan inhriat a, kan inhriat chian a, kan inchiah mil hnuah hi chuan Pathian khawngaihna azarah chu chu kan ti ve thei a ni. Thum tlat mai la, pawimawh tak a ni. Tichuan, Korin lehkhathawn kan chhiar tak ang khan ti hian a inziak a, Mihring tawngte leh vantirhkoh tawngtein thu sawi mai la. Hmangaihna ka nei si lo chuan engmah ni lo, dar rem thek ri mai mai emaw ka lo ti a. Hmangaihna tel lo rawngbawlna chu engmah ni lo tih kha a chiang ta em em a ni. Tichuan, rawngbâwl mi kan lo ni ta, thalai huamah pawh ni rawh se, upa rawngbâwltu kan awm a, pastor kan awm a, evangelist kan awm a, missionary kan awm a, puithiam zawl nei a tute mai pawh kha media lama rawngbâwlna nei thuziaka rawngbâwlna nei chi eng mi pawh lo ni la, Pathian rawngbâwlna kawnga kan hmanrua ber tur pawimawh lutuk kan thlauhthlak theih miah lo chu Hmangaihna rawn bawl hi a lo ni ta a ni. Hmangaihna rawn kan bawl lo a nih chuan Pathian hmel kha tumah an hmu thei dawn lo va, engmah tangkaina a nei ta lo tihna a nih chu. Tichuan, rawngbawltute chu ti hian ti leh ta ila, Pathian leh mihring inkara palai hnathawktu mediator pawimawh lutuk mai kan lo ni ta a. Pathian thuchah kengtu mihringte nena kan inkara chu hna thawktua chu kan lo ni ta a ni. Tichuanin, Pathian leh mihringte inkara palai hnathawktute zawng zawng hi chu rawngbawlna kengtute chu kan ni a. Chuvang chuan kan mawhphurhna kha a pawimawh em em a. Chung palai hna thawktute chuan palaia min tirtu thuchah a message a kha kan keng theuh a ni tih hi kan hriat chian a tul tak zet a ni. Kan thuchah ken tur ber palai ten kan hriat chian loh chuan palai hna kan thawhna kawngah kan fail a ni tih kha a chiang reng a ni. Chu chu kan thuchah ken tura chu enge ni kan tih chuan Pathian hmangaihna thuchah a lo ni ta a ni. A hre lo ten an hriat theihna turin thil zim tea kan sawm chuan chu hmangaihna tel lo rawngbawlna chu engmah tangkaina a awm lo. Theihtawpin thahnem ngai takin buai takin thawk thin mai la. Hmangaihna tel lo rawngbawlna chu engmah a ni lo a ni. Hei kan nula Rohlupuii pawh rawngbâwl turin ti hian kan thawn chhuak dawn a ni a. Kei pawh chakma zingah inthum rawn ka bawl ve a, missionary hi. Ka thlen thlak lim chuan a va han har tehlul em! He thuchah hian hnena ken hi a tirah chuan ka fel a ni. Hmangaih an har khawp mai a, chim awm tak tak a min hmu sit chiah. An chal a pen fawk fawk hi ka chak a, ben thlek lawk lawk mai phei ka chak a ni. An ngeiawm em em tin kan nihna dik taka mi rawn address hian ching leh nghal a, mit kal deuh a nih chuan mit kal, ke bai deuh a nih chuan ke bai. A ngo deuh an nih chuan tlem a ngo deuh hming khan put tir a, dum deuh an nih chuan khatiang khan a hei ke bai he ti mai mai a, an pian sual ang ang hian a inko thin. Hmangaih hi har ka va han teh lul em. Mahse Lalpan a hmanrua he hmangaihna min hmuhtir chinah chuan Ka theihna ni miah lovin amah zawk khan chu message a chu min kentir avangin ka chet zia ka hmel hmai engkimah khan Lalpan a rawn dar a ni tlat mai. A va han pawimawh teh lul em ve aw ka ti. Har hi ka ti lutuk a. Thi chhawng a nain malaria veng kan han awm a. Nikum khan ka thawhna hlui ah chuan Christmas ka zu hmang a. Pathian hmaah ka Bethel na hmasa ber missionary ka nih pawh ka Bethel na hmasa ber. Chaw kan ngei a, kan dam lo a, zawn kan ngai a, engmah ei tur a awm lo a, kan tla cham a. Chutih karah chuan ka nauten min rawn tlawh a, ka thawhna hmunah ka haw tur kha Eng mang tawh lo. Buhfai pakhat mang lo fai rel vel ruak vek a. Khami hmuna kha dam lo chau lutuk chungin ka pan ta a, Ngiau tlang pan chhohna ngaw karah khuan. Chutah chuan ngen ka vui ve zauh a ni. Lalpa. Ka unaute chu kan inchhung khur lum a kan thleng ang a, nu leh pa thlazar hnuaiah engmah ngaihtuah ngai lovin an awm ang. Kei ve hi hemi kawng zawh lo thei lo hian engah nge min siam? Ka ti a, ka tap nasa em em a ni. Mahse chutah tak chuan Lalpan heti hian a rawn ti. I tan Kraws kawng ka zawh lai khan ka chunga thil thleng zawng zawngah khan engmah sawisel ka nei lo. Ka thih thlengin i tan ka tuar a, khati khan ka hmangaihna i tan ka rawn pe che a ni. Vawinia hian keimah avanga he kawng i rawn zawh ve thei hi lawm ta hle che min han ti chu. Ka dam lohna zawng zawng kha a dam vek a, in ka va haw thleng chu Ka inah khan buhfai ve ka lo inhung ngut mai a, tun thleng hian tu dah nge a nih pawh ka hre lo. Chumi hmunah chuan Bethel ropui tak mai Lalpa nen kan ni a, a hmangaihna min rawn hriat thar tir, min rawn hriat thar tir leh a ni. Chu chu nikum khan Christmas hmangin ka zu kal a, Ka kalpui pa chakma pa kha hmana ke kalkawnga kan kal chin laia hemi motor kawng ruh rawn pawh chhuahna khalai kha khawi laiah nge awm min hrilh rawh aw ka tia, aw ka hrilh ang che ka pu a ti a. Helai hi nih hi kawng lo chhuahna chu nia, tah hian min lo nghak lawk rawh aw, khu ti lai khawn ka zu kal ang e. Ka Bethel na kha ka ngai em em a ni. Eng chu ka ti lo, ka zu tlang thlam a karah khan helai hmun hi ni hi. Lalpa, kum 36 hnuah helai min pawlna hmun min hruai thleng leh hi ka va lawm tak em ka ti a, ka chho leh ta a ni. Tichuan Hmunthar khua chu kan kal zel a kem riat lai a hla ni a, ka va thleng chu le nikum Christmas khan kawtah hian mipui nula tlangval ten min lo hmuak a, enge ni ta luai luai chu le ka ti a, a khawpum khan min lo hmuak a. Pastor Arlo Thangliana, kan missionary, i khua ten kan lo lawm a che, min lo ti a. Nula pahnih kha ka ke phah vuanin lei sin an thing thi a. A dangin parthi damsa min lo ang tir bawk a, ka insum thei ngam lo a ni. Tunah chuan an za vaiin Kristian an ni vek tawh a. Khami hmel kha min an hmuh thar tir leh a, Lalpan a hmangaih te hmel, a kohhran te hmel min an hmuh thar tir leh chu insum a har khawp mai. Ka hmangaih te sin a lo ti ang kha an hmel min hmuh tir ta a ni. Kan ngaihhnuai te kan hmuhsit te hi Lalpa hmangaih te an ni a. An hnena theih tawp a rawn kan bawl hi kan tih ngei ngei tur a ni. Kan hmangaih thei lo a nih pawhin hei kan missionary kan nula pawh Satagui Suri ah va kal anga Tawngtawngi ah khua an ni a, Pastor Dawksana te chhungkua te pawh kha Aite te Tunge a ni Vanlalmawia kan tih a ti a te ho te pawh kha sawlai vel khawchhuak sawn ni a, Kristian tha tak an la awm lo, hmangaih an harsa a, thil tih harsa tak tak hmachhawn tur a awm ngei ang. Dakpui thu te lah in hmang ang a. La thu chi hrang hrang leh khak ei theih te kha ngai ang a, challenge tak tur a ni. Malaria tam em em a, damdawi enkawlna tha a awm lo. Amaherawhchu i hma hruaitu chu Lalpa ni dawn a ni. Chu chu rawngbâwl miten a kan hmachhuan a ni. Lal Isuan a zirtirte a tirchhuah dawn khan, Chinna zinga beram lo awm angin ka tir cheu hi, a ti. Engmah ken a phal lo. An rawngbawlna tur an va khawsakna hmun tur kha a risky a ni tih kha a chiang reng mai. Chinna zingah beram no pakhat awm ta sela, awlsam takin a pawt dar anga, a seh anga, a ei ral mai dawn a ni. Chutiang ang dinhmuna ding chu rawngbawltute hi an ni. Mahse, a zam awm miah lo thung. Engtin nge min ti? Kei kumkhuain khawvel tawp thleng pawhin min hnenah ka awm zel a, Lalpan khang karah khan min awmpui a tiam tlat a ni. Chuvang chuan amah kha kan rinchhan lo theih lo va, amah hmangaih chungin a lo harsa deuh a nih pawhin, kan thei lo a nih pawhin Lalpan a ti thei a ni tih rinchhanin kan kal tur a ni. Paula chuan ti hian a sawi ve thung a, Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni ti. Hmangaihna in a tir lui tlat a ni. Chu chu kan rawngbawlna kipui ber a ni. Hmangaihtu tir lui ni chu a nuam khawp ang tir ang u. Eng thil nge kan chak ber kan tih kha? Hmangaihte tana thil tih hi kan chak thin a ni tir ang u. A hrehawm deuh a nih pawhin, a harsa deuh a nih pawhin tih tal tal hi kan chak thin a ni tir ang u. Hmangaihtu tan kan missionary pawh a chhuak dawn a. Hmangaihna chuan min tir lui a ni. Heti hian kan ngaihtuah. Mi zawng zawng thi aiin mi pakhat a thi. A nung te chuan mahni tan an nun tawh lo a, thi aia thi a tho leh atan chuan a nun tawh zawk a duh a ni. Nu leh pa te pawh in fanu chhuak tur hi ngaihtuah reng reng se u. Lalpan a awmpui dawn, a hruai dawn. Zonuai nu leh pa zawng zawng te pawh ka address duh cheu chu kan fanu kan tir chhuak dawn a ni. Lalrohlupui pawn i rilruai ngaihtuah dan tur chu Zonuai BCM Kohhran member nu leh pa zawng zawng te hi ka nu leh pa te in ni tiin rawn ngai la. I mamawh i harsatna rawn thlen thin ang che. Department tinah hian TKP, BMP, BKHP ah Kohhranpuia i contact number pe la, kan rawn ngaihven reng ang che. Pathianin a hruai dawn che a, a hrehawm deuh a nih pawhin, a harsa deuh a nih pawhin i ke pen ṭam ṭam ang che. Hmangaihna in min tir lui a ni, Paula'n a ti a, va han mawi teh reng em tawh. Hmangaihna tir lui ni hi rawngbawlna kawngah chuan a nuam ber a ni. Hmangaihna rawngbâwl kha kha pawimawh a kipui ber a ni. Tin, va fimkhur ang che. Fimkhur takin. Chingne zinga bera lo awm chu a fimkhur a ngai. Arunachal ka kal khan ka che sual der mai a, ah ka thian ka hmangaih em em, ka close em em mai kha ka engkim kha kan lo hrilh mai a, chumi hmang chiah chuan min han beng let chiah mai chu a na hi ka ti lut ngawt chu. Fimkhur hi a ngai khawp mai. Hnam dang an ni dawn a, Chakma, Dawngtawngia hnam te an zingah fimkhur takin i chet zia i engkimah Lal Isua hmel i lan chhuah tir a ngai dawn a ni. Tichuan inpe zo vek ang che, a bang pakhat mah nei suh, Lalpa tan inpe zo vek ang che. Tin, a tam lutuk tukinah hian sawi tur tawngtai thin che. Tawngtai thlah thlam suh. Tawngtai hi Lalpa kan biak na ni. Hei tunlai Zohnuai Baptist Kohhran kan tawngtai tlemin kan kang deuh tukinah khan engzat nge kan nei kha? 46 kan nei a, kan tlem deuh hret tlat a ni. Nu hotu tan lak a ngai. Tawngtaina hi Lalpa nena kan inpawhna kan inbiakna a ni a. A rawn kan pawl ber min hmangaihtu Lalpa Pathian hi kan in-connect na, kan inpawhna awm chhun a ni. Tawngtai theihnghilh ngai si. Tawngtaina nen Lalpa be tlat la, tichuan hlawhtling takin rah duam tak neiin a rawn kan pawl ngei ang. Pathianin a thute kan zat a, malsawm rawh se. Amen. Kei pawh ka banah min kai a, nun kawngah min hruai rawh, tiin Pathian kan chawimawiin kan fak anga dingin hemi kan sak zawh hian biaktu pastor kan sawm anga malsawm a sawi turin kan zaiin ka ti lo u. Aw Thlarau Thianghlim lo la, Khawngaihna leh thatna te Pathian kan Pa vana mi min hmangaihna te Thlarau Thianghlim pawlna kaihsuaina chenchilhna nuam tak chu tukin zinga a rawngbawlna a aiawha thawk tura a kawng chhuah a ruat. Amah ngeiin a tirchhuah nula Lalrohlupuii chungah leh a kohhranah hian tunah leh kumkhuain lo awm zel rawh se. Amen.